BS Kortring YouTube channel kala ulom lut ache ole tun toma chuanin pasal tha chuan wora bungso pangana kan chhun zom le don nia ole kan chhun zom hain thum ha te han nei ve ka tua hei ka channel te milo view thin tu te in chunga kalom tak mewa chuti rolling na sale zuala milo view saka minla subscribe lo ani chuanin khongai takin minlo subscribe sak ve ngei turin kangen tak meu che ani chuti rolin comment lama te po in khrung lovin hey YouTube channel siam tir kan dia kan mason na turte kan langai lai te comment lama in khrung lova min shila min fui turin kangen tak meu chau ani ole chiar chun zam ngalang o pasal tha chuan wora bung som pangana ziak tu arman CCK heti lai hian khiang zol lama chuanin lal sang hle chuanin selesi khua chu run tumin apasal tha tele atlangwal za chuang or chu tir chuakin akal tir hloma lal sang hle po hi in lama alo buai ve hle maya khua larun ngai heklo ain ngai tu buai na samai ma se aro pui du na chuanin a hne zok aniang chu ti chuan in thoi na chu han siamin a ar pahlui sen chu talin thim thu nei na chu tranpui turin angen ta apasal tha te ater atanga ani thum ni in chelesi in zasari velzet atanga chomakal vela chuan lui pakhat dam diai lui anti bula chuanin ri hmun te chu an siam ta al sang hle hianin pasal tha som velzet mai aneya ma se atir chu zinga hianin a pasal tha a chuan em tin khara hi akal velova ani hi kan hriat to angin pasal tha dar khuma khanin aloka hliam to awang kha ani ma se aka hliam na khachu adam to viau na in phuba alalak du awangin ala indim ve mei chau ani pasal tha tin khara hianin pasal tha dar khuma hi a hret chianga chuti mai a thi mai chu a ringot lova ti chuan lal sang hleya khiang zol pasal tha te chuanin zanria an ei khama ral an rel tranta ama khwaljin en thatu tura antir soyangin selesi khwapo hianin khiang zol pasal tha an nei zat angvel chu an lo nei ve aseng an ral muang em indo om ngai heklo an om lung muang em alo ni an lo rel lok angin pasal tha lai orale pasal tha du manga ten tlangwal somli hruain tlaklam zolbuk chu an hual anga pasal tha sa tale pasal tha siputa ten tlangwal som nga hruain chualam zolbuk chu an hual ve thung anga ti chuan pasal tha bur thangan tlangwal som hruain lal in lam chu an lo thu hnuai anga pasal tha rat khu pale pasal tha ribuayate pasal tha hlon chewan chelesi pasal tha mingthang zolbu ka riak velo tur pasal tha sang khama pasal tha durale pasal tha in malbe thiam nia an soi mingthang em ma se kum uai tha ve deuh to pasal tha satin ka pate chu an kota lo changin an lo phil don ani eng emon hi thuta pui turin kot chualam atangin pasal tha tuai tir manga hovin tlangwal som ni nen an ron vai ma thung don ani hei hi lal sang hleya ral rel dan ani tha chimi vek chu atilem lova nima sala erle tur om ei lovin dar vek tur chuanin adu ani ti chuan khua chu aron thim tan tia chuanin pasal tha te chuanin
an pan tur lam chu an pan ta sang sanga len hon ar a khuan neuh chuanin an om hun a chuanin an om kim vek to a ti chuan zanlai ar khuang chu an ngak ta thapa chuta zanlai ar chu aron khuang clear clear ti a chuanin khiangzawl pasal tha te chuanin an chet na lampan chuanin an kal ta sang sanga zawl buk chungah chuanin thingthu vawmkain zawl buk pahnih chu a khuta vut vut mai a tumain silai an la hmet puak duh hrih lova chutia mei a alh na sat hnu chuanin an rawn tho chuak ta phar phara in a kange ti thawm nen a lo chuak masa a piang chu thawm em em chhuah lovin an lo khawh hliam ngal zela mei khuh ura lo chuak te chu ralin an chang tih hre hek lo ral tia an aw meuh chuanin selesi khawtlangwal te tan chuanin ti ngaih na awang tawh kher mai chet ngaih na an hre tawh si lova an thi deuh zung zung mai ani khaw chhunga silai voithum a puah chuanin an khaw pasal tha te pawh an che fuh tih an hri thiam a mipui te an tlan darh chum chum chu kawt chhuah lam atang chuanin an rawn khalh khawm le a mahseng an tam em awang chuanin in khawm vek sen ni hek lo kawng sira lo in bawh chat chat la bo lo pasal tha nun rawng hrat khupa chuanin lal thu awi tha duh lo chu a hmuh lai ngein lal fanu tleirawl tan tir ek ek mai chu a pawng sual a anupui lal nu chu a lu a la a chuta lal Simon i in pek duh lo ra ani hi i hriamaw saw i hmuem tin a nui soka a fanu por phunga awm chu enin anupui lubung chu a han thlek le a a thin chu a rim kher mai mahseng tih theihla a nei der si lo pasal tha dang te chuanin pasal tha hrat khupa chet dan chu tha an ti em em bik lova nima sela engmah an soi sel ngam lova hrat khupa hi pasal tha tin khara cher chhuah ani a cher chhuak tu ang hianin ama hrat khupa hi anun rawng ve em em mai a puisakla a nei lo em em boka pasal tha hrat khupa chuanin lal Simon nang chu ka zuang che i fanu pawh hi ka hmeya ka hawn dawn emawni le tin ka lo in ngaih tuah dewa a han ti a mahseng tikhan min hriat reng nan kolla ka fa a lo pai hloh chuanin min lo hril dawn nia tin ngei awm sit mai hianin a han tawng khuma lal fanu chu puan thler nuai hianin a lo tap phai phai a lal Simon a chu lo tawng chhuakin se chil deuh nak hianin heti em em a nun rawng lo deuh pawh hianin a chet theih renga nang ang fa te lul kha ka fanu hianin a pai lo bawkang khuanu hianin za angai anga hun tha min la pe ve nge anga chuti huna chuanin kator ang anasa hianin i tuar ve nge yang ti in a han tawng khum ve rapa tu vele pasal tha hrat khupa chuanin ani chuanin i fanu hi ala duh tawk lo i tina ani maw ti pa in a hmuh lai nge chuanin a pawng sual nawn le ta a lal Simon a ti theih nei lo bawk si chu a thin a rim ngang mai khiangzawl pasal tha te pawh in tumain an hnaih duh lo an hlat veka chuta khiangzawl pasal tha burh thanga chuanin lo tawng chhuakin pasal tha that law law ta che kan lalin erlet tur awm lo turin min tih kha a han ti dek dek chu vele pasal tha hrat khupa chuanin nang bura thu min pe ve ngama maw kei pasal tha hrat khupa hianin ka chunga leng chu mi pahnih chianom chumi ta chu pasal tha tin khara le kan lal hrang hle ta chauh hian ni an ni chauh hianin thu min peang a han ti vin hlaka pasal tha burh thanga hianin pasal tha hrat khupa mi zia a hriat chian em awang chuanin ngoi chu a chu ta zawka
pasal tha rat kho pa chuanin le kapu Simon ifanu idu lai nen hianin in chunga za ka ngayanga tuna ifanu nen ka mu phak lawa tlan bo ro bur thanga thu min pek ra ni ro se ahan ti deuh khera chuti lai chuanin bung tlang khua lama ve thung chuanin ral fawang ni chuak chu a sen no phuta thang fem ram lau lau kara dolrem lo ram lau lau te rengchal ule ule eng thang kiu vong vong te chuan thloi wal lungleng a hril kim ngei mai ngo hring dup kara phul hring dup lo lang te a pia dewa triau chumin a bo chiai zo bom tlang lo lang ut mai te lui luang ri her her kara no pang hlim au thom ori te chuanin bung tlang khua moi zia le ral muan zia chu a hril chiangin lengi le wala fe in chai nui bok bok te chu mu anuama zolbuk kota putar wanglai ngai ti hriat taka ral lelam lo thlir vung vung la bolo chu fawang hun moi le lunglen thlak na chuanin bung tlang khotlang wale pasal thate pa hote ati lunglengin zolbuka po pol thuam hunte thangkam le savavete sachang tura ramriate ti lo chu ti aleng meu lo zong ani hi pasal tha dar khu ma po pasal tha chon hulam ret ni to ma seng huanuin tran puin a choi moya ala chak em renga zolbuk atanga bunga lo chuak nui vur vur chu a thian pa bura chuanin a imanga eng mu chenimo khatia inui vung vung ni alo tia bunga chuanin zolbuk chunga chon kan valupa khaya khanin ala si zol chungchanga soya ahan soi tak tak chu lasi mel thatna kan hriat song song po ati bo vek dona lomole alo tia bura chuanin eng tin tak soi ni mo ti deila voin hi pasal tha dar khu manena zin in tum ni kha ani lovem ni tin kalve chak mel tawin ahan en he huwa bunga chuanin o nie choi khama kan chuak don ni om takani alo ti a chuti lai chuan zolbuk chaka tlangwal ho lung loin den siak lai lai te chuanin e doi thiam bura chu han deng ve chinte an lo ti a pasal tha dar khuma chuanin a hnung atang chuanin nie bora han deng ve chinte I den thui ber chuanin kan zinna I lo kal ve don ania a lo ti a bura lungden toi thei zia a hret chiang em a khatia a soi kher na chan kha chu zui ve lo tura ati wang a lo ni a bura chuanin hre zet mai hianin kalo kal ve lo mayang ti tur dang kaneya I mel dawin kun ngai hianin a han soya bunga chuanin lalbur han ti chin reng reng lamo ati le ta ka chuanin bura chuanin hre zet chung chuanin lung chu a han choya deng zo chu en po en zui lowin akal ngala asal tha dar khuma chuanin bura I lungden kha I en zui don lo em ni tin alo awa chuta om zong zong chu an ka hau mai chuta buran an en chuanin lam ni vel zetin chela lungden na chu alo pel chu nin amak ti lombok si chu keima bung tlang doi thiam keima bur ming thanga ka thil ti thei je kha in lo muem tin a au chel chula pasal tha dar khu ma po in eng chen ma adeng zo don lovani ti a hriat awangin khatia tong chuak kha ania angai tu na chu a buai ta kher mai chutia a in ngai tu buai lai chuan a thin lunga chuan a poilo he mi mol hi nakina chuan ala tangkai mai thesin ti o chu a hreta a ti chuan
pasal tha dar khu ma po chu a tha alo muang hoi mai ole kan doi thiam bura chu tuna vai in siam to kan kalsan palang che ti rual chuanin man mo zet chuanin atlan ho ta a pia deuh loka chuanin mong so dot thianin a han tlule peka pasal tha dar khu male bunga te po chu an nui suk mai ti chuan choi khama chuanin lian sang pui chuanin udar engpo tok thei inia chuwang chuanin i lo kir le nge yang ti min tiam ro a han ti a dar khu ma chuanin o nie khuanuin min hual himsela itan dam takin kalau kir le ang ti ka tiama che alo ti ve a ti chuan anin thla fel hnuin pasal tha dar khu ma chuanin chuan vor chala chuanin a han fop deuh zawa chuta boya itan thei top ka chuani ti hi min hriat sak reng che o a han ti a chuan vor chu lo nui sein pasal tha dar khuma liam tur chu a ban lo vein a lo thla liam ve a chuan vor po classic tum ni don chu a lo par tlang ve ta reng maya ole tikhan pasal tha chuan vora bung som panga na chu kan lo chiar zo le ta ole atop thlenga min lo ngai thlak sak awangin in chunga lom thu ka soi tak meu meu ani nexa bung som paruk na kan chhun zom le don nia